Amasayin kan MJ lampangte MSU General Headquarters than tharte mingin chibei buk vek chewa kan shia thawangin MSU General Headquarters chu kanin thang thara roi tu tharte kan ni wangin voinia hianin mel shia tirna te po nei masaila kan an duwa keima hi MSU President Bilal khongai zwala LK atin kawa President ania Vice President hi ban lo phar beisei ro lo puya o ma puya tin an kau boka General Secretary Samuel Alrodika Samia tin an kau boka Assistant General Secretary Lalrod puya RP nia Treasurer Rampan moya pantea tin an kawa Finance Secretary Lalhmang Izwala tetea ani bok ani kan press statement lama na lut nga langa kum sang ni le som ni le pathum atanga sang ni le som ni palia Mizoram Zirlaite scholarship kan don tur chu tuna hian first installment le second installment semzo ani toa third installment hi buaipuin Mizoram Scholarship Board Secretary Dr. PL Ramliana chu Delhi a thangmeka third installment ministry lama an dilmek cheng nuai zariat le paruk po hi arang lama sem chhawpchhuah thuai ani theinan MSU chuan a vilzui renga tuna hian zirlai la dong lo post matric a zirlai sanga zali somnga le pre matric a sangkha za somnga panga anom mek ani scholarship board thok tu ten theito pa man lakna MSU chuan lom thu thinlung takin soya abik takin state nodal officer in MSU te min thopui thatna lom thu kan soi tak meu meu bok ani scholarship board ten theito pa man lak lain school train khata scholarship khoitu institution nodal officer te in tha da wanga Zirlaite scholarship andil andong lo tur hi poi kan tihluih a tuna hian Cherhlun Higher Secondary School adok a Zirlai scholarship deal te chu an school in verification an ti sak lo wangin scholarship kumin hian andong theidon lova MSU chuan hi poi kan ti in a thok tu te kan dem tak zeta hemi chungchanga hianin a hnunga khanin document kan ron thil tela a blueprint la ya kha ania anil veka tin helaya thok tu te kan an ti a po hianin helaya Cherhlun tlanga an zirtir tu institution verification ti pe lo tu te thok tu te kan soina ani bok ani shemngai an omani chuan tulanga shemna minlek ko sakturin sarkar thunei tu te kan ngen ngal bok ani hemi chungchanga hian tin thu kan dondanin lungrang South High School adoka thokte chuan scholarship buaipui an thiam lo chuan lamin an Zirlaite an buaipui theilo ni in kan hria zirtir tu na pang tetana in tuai thar peilo le ngei sak peilo an hi poi kan ti tak zet ani Zirlaite an ham thana scholarship an mu theina na ma minlak sakturin Mizoram scholarship thunei tu te kan ngen bok tin Zirlai scholarship deal du an institution a thok tu te lamin an buaipui pe silo hria kan omani chuan MSU General Headquarters roi tu te hna in report turin kanin ngena atulangina to thlengin MSU chuan Zirlaite ham thatna tan ke a pen don ani hemi chungchang a point klem kan soi zau luk anga ichina kan soyang thokhan Cherhlun a thil thengang Dawhkan institution then khat an Zirlaite institution approval an scholarship deal institution approval ti sak du lo school an a report an omani chuan MSU General Headquarters aron in report an omani chuan MSU chuan theitopin ma kan lak pui don ani ti kha kan soi du boka scholarship hi class 9 le class 10 Zirlaite pre matric scholarship an deal thaya a chung lampang zirten post matric scholarship an deal le thei bok Zirlai zongzong te scholarship deal vek turin kanin shil shia a deal dan thiam lo te tan MSU General Headquarters chuan scholarship help desk MSU pi sapuya boy abot saya Mizoram Zirlaite scholarship deal thiam lo te chuan
MSU scholarship help desk hi mang tangkai theu turin kan in so mani dil hun hi ni som pali December sang ni som hi le pali tun in rin ni thleng chau hi ni to wangin scholarship deal thei chin zong zong te chuan hun tlem te lo om chung hian lo deal ngai turin kan in som bok ani MSU General Headquarters MSU pisapui kan office a help desk hi Zirlaite tan siamna scholarship a deal dan thiam lo online a deal dan thiam lo mania ti dan thiam lo te kha MSU help desk hi lo mang tang kai theu turin kan in ngeni kan in cha bok ani khati zong kha kan press statement chu nia engemaw han hriat fia duemaw hriat chiam duemaw kan nei chuanin aum zia chu deal saklo ti khan school na pang hian in online mangin an deal thin veka vai na ni veka online minga deal veka nia chu institution hian in college ani emaw high school higher ani emaw institution verification hi anti sak nge anga ya chu anti sak lo awangin ti hian ni lang vekin o man hmu thailo pha ani kan ti sak man do ne a san pa in chumi ti tur chu kan in ruat thlap to